Awle hei inkhawm hi kan thahnem thei hle mai a, lawmawm hle a ni. Chhimtu pawh kan nei zel a. Nizan atang tawh khan Pu Heri Khiangte te nupa pawh an rawn inkhawm a. Anni nupa bik kha khawngaihin lo ding sela gallery lamah khan an thu a. Aw kan ti ve kher kher a ni. Lawmawm e. LPS close up kan en thin chuan kan hria anga i lo thlir ang titu kha nia. Chuanin Hebron Revival team te hian kan ta neih em em a, thingtlangah te kan zin ho a. Tichuan team member nghet pangngai anga regular in kal lo mah sela a rawn theih rem chan chuan a rawn kal deuh ngar ngar thin a, thiakah te pawh mahni lawkah kan kal ho a khitah phulenah te tin a hualtu ah te hmun hrang hrangah te hian kan kal ho thin a ni. Naktuka Champhai a ni lo, Serchhip kan kal tur pawh hi a bul atangin rawn ti lo mahse a chawlh ni bawr tal hi chu rawn tih hram hi tum thin a, chungte pawh chu Pathianin i rem a tih chuan kan dam anga i a rilruk leh a niin ka hria. Pathian thu lo ngaithlai langin vawiin chhunah hian hei tlemin keimah lam a damdawiin han Kal zawk boruak te kha awm ve deuh a, chuvangin thusawi dan turah pawh hian chin tawk neih thiam deuh a ngai a, kan hma lam hun a indawt chho ve nasa sia Pathian khawiina zarah tawi te pawimawh deuh sawi kan tum dawn nia. Jeremia, Zawlnei Jeremia bung 20 ah kan ngaithla anga chang sarih leh chang riatah Zawlnei Jeremia bung 20 chang sarih leh chang riatah Pathian thui lo ngaithla ang u. Tichuan nakinah kan chhiar zawhah Tlangval Lalremsiama Councillor tawngtai turin kan sawm ang. Hemi zawh hian Marka kan chhiar leng a bunga chang 18 leh 19. Jeremia bung 20 chang sarih leh chang riat, Aw Lalpa, nangin mi lo bum a, bumin ka awm ta nih hi, nang chu kei aiin i chak a, mi hneh a, nilengin nuihza bur ka ni ta. Mi tu pawhin mi nuihzat hi. Thaw ka sawi apiangin ka au chhuak a, inpawngnekna leh inramna tiin ka au a. Lalpa thu chu ka tan chuan nilenga dem leh hmuhsit hlawhna chauh a ni. Tichuan, Chanchin Tha Marka ziak bunga chang 18 leh 19 ah ngaihthlak chun zawm ilangin, Tin lawnga a chuan dawn lai takin ramhuai man hnua khan Isua hnena awm awm reng a ngen a, nimahsela Isuan a phal lo va, a hnenah, I inah i thiante hnenah haw la, Lalpan i tan thil a tihsak che hi a ropui zia leh a khawngaih zia che hi va hrilh rawh, a ti ta zawk a. A thu kan chhiar kha Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Tlangval Lalremsiam a lo sawm ang. Pathian hma kunin tawngtai ang u. Nun nei lo ten nun kan neih theihna tur atana Lal Isua Krista min pek avangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian, vawiinniah Kohhran hun ta hun tha min pe leh a, i thu te ngaithlai fak hla hmang in pawl ho tur ten min hruai khawm leh avangin lawmthu kan hrilh che a. I fak hla hmanga Kohhran ho te min la pawl duh zel avang pawn lawmthu kan hrilh a che. Lalpa i thu te mihring tawng te leh van tirhkoh tawng te in sawi thin mah ila, tinung tun hnai thawh si lo chuan thu mai mai angin a tham ral thin. I thaw thunung thil ti thei, khan daih hriam tawn eng ngai pawha hriam zawk, thlarau leh ruh chuah ruh chuk tuah thleng phel hrang khawp hial a chhun thei. Thil tih nei lo a kir ngai lo chu thil tih nei a i puan chhuah dawn avangin lawmthu kan hrilh a che. Hallelujah Amen Lalpa, vawiin kan inkhawm i mal min sawm sak la, i ropui nan hmang la. Harsatna leh buaina Kohhran hoten kan tawh theihna laka ta min thiar fihlim ang che. I khawngaih tanpuina Lal Isua Krista hmingin kan rawn dil a che. Amen. Kan thupui zir ho tur atana ka rawn thlan chu rawngbawlna hlawhtling ti a niang. Khawnge a tehna awm? Hei a criteria kan ti dawn em a ni. Rawngbawlna hlawhtling tehna hi khawnge awm? Vawikhat chu veng pakhata kan camping hi kan chhuak a, camp chhawng thum vel kan nei a, kan hlim khawp a. A chhawng thumna kan chhuah hnuah hian tleirawl a hmaifai ve ving veng te hi lo kal a, a tap deuh par a ni. Speaker ka kawm duh a, a rawn ti a ni. Chhun a ni a. Kan han inkawm chu a beidawng ve hle mai, inawhlum a duh te sawi ta hial mai a. A chhan chu Keimah khan a lo lut tho a, a piang thar tho bawk a. A inawhlum tum chhan chu damdawi ka lo khawih zauh hman a ti. Keimah ka rawn lut a, Pathian thu te ka dawngsawng tha a, ka piang thar a, ka thiante nen lawm takin ka damdawi khawih pui te nen lawm takin kan chhuak a. Ka thiante zawng chu an chhungten lawm tak leh hlim takin an dawng sawng a, ar ten talh a, chaw ten ei khawm a chhungkuain kei chu ka nu leh ka pa te hnenah ka pianthar thu te kan sawi a, ka sim tur thu te ka sawi a, an lawm lo a ti. Nangni te chuan in dawt bakin sawi ngai lo, kum khat te rawn vei se. Kan hriang chu min ti a ti. Chaw chuan a ti tliak em em a, nu leh pa pawhin a min rin tawh loh chuan dam chhan tur ka nei tawh lo a rawn ti a, ka khawngaih khawp mai. Chuta ka rilru a lo awm chu Geresin ramhuai zawl kha a ni a, a kaw chhungah hian nuai a lut a ni, nuai a lut ti la, nuaia kha a hming An nia a tam lutuk vang zawk kha nia ramhuai nuaih an lut a ni. Chuvangin chuan nuai a ti a ni. Ten han chiar chiangin a Bible hi a a ru rah khawp mai a he kawchhung a lut hi a ramhuai kawchhung a lut khan Khami a taksa neitu kha an ti duh dah khawp a, a taksa pawh kha a neitu khan a chang ngai lo a, thlalera te hnawt chhuak thin a ti a, kut kawl te an bun tir pawhin a ti sawm vek zel a ni. Chuvang chuan thlanmualah te, pukah te a awm thin a, min an hlau em em a ni. Chaw chu Lalli chuan a hnawt chhuak a, tichuan, Chu ramhuai zawl chuan Isua chu zui ve a duh a ni. Ramhuai kaw chhunga lut a khan a lo dam hnu khan Isua hnena awm ve a dil a ni. Lal Isua'n a phal lo a, a sawi chu, Ka thu hi va sawi rawh, khua va lut la, ka chanchin hi va sawi rawh, khawngaihna Pathian ngahzia te hi va sawi rawh, tiin Va sermon turin a tir tlat mai a, tah chuan ngun takin han ngaihtuah ta ila. He Gerizim ramhuai zawl hian Pathian thu kha va sawi ta se, tunge lo awi ang tih hi a ni. Ngaihtuah ngun ngai chu ni. Tunge lo pawm ang? He ramhuai zawl dam leh hi an pawm loh vang a nia. Lal Isua pawh rang taka khua chhuahsan tura an tihna chhan, an khua lo lut lo tura an hrilhna chhan kha ramhuai zawl nuaia nena an awm dun an hmuh khan an hlau a ni. Chuvangin unautu Lal Isua'n ramhuai zawl hi a tir chhuak ngawt mai a, a chanchin sawi turin tunge lo awi ang? Tuman an lo awi lo vang a, A va hlawhcham awm ve kan ti ang. Mahse, a hlawhcham leh hlawhcham loh hi a thil sawn lo awi leh awi lo ah khan a innghat lo. Lal Isua'n a tir anga a va tih khan a hlawhtling a ni tih kha ka rilru a awm a, ka lo hrilh a ni. Ente Bawi, min an awi leh awi lo che hi ngaihtuah duh suh. Lal Isua'n a awi che, Lal Isua'n a ring che, i nu leh pa ngei pawhin an pawm lo che ni maithei. Lal Isuan a pawm che a tawk, chu chu lawmpui rawh tih te ka lo hrilh a ni. Keimah ber kha min khawih zui ta chu tirang chuan maw? Hei ka sawi rei dawn lo nia, in mut a chhuak tirok, an mu tlang zawk dawn mun le. Chawhnu hi chu mut hi chhuak duh khawp a. Ka inhnem nasa ta lutuk a chumi ah chuan Pathian rawngbawl hi enge hlawhtlinna khawnge awm tih hi a ni. Min a min awi kan thusawi a an harh thar dur dur te a kan rik lui lui kan lam lui lui te hi mi a hlawhtlinna DL Modi-a chuan Pathian thu a sawi a maw? An tam lutuk a, sawmna han siam a vawi khat a, mi sang thum sawmna khan an ding a ni. Missionary pakhat hi a lo tel ve a, a rawn kal vang vang a DL Modi hnenah khan, Ka pu, i thlarau chanang hi ka duh ve. Africa rama kum sawm rawng ka bawl tawh a, pakhat mah ring thar ka la siam lo. Ka hlawhchham a ni. Nang chu vawi khat lek thu i sawi a, mi sang thum an inhlan thar a. Kei chu kum sawmah pakhat mah an inhlan thar lo, a rawn ti a ni. Chuta DL Modi a chhanna chu, Kum sawm i rawngbâwl chungin tumah inhlan thar lo mah se, van i thlen hunah i lawmman tur chu i hmu tho ang. Pathianin a tirna che i kal a, i lawm an chu i hmu tho ang. Tia thu ka sawi an inhlan teuh avang hian lawm an ka dawng hnem bik dawn lo. Pathianin ti tura min ti angin ka ti avang chauh hian lawm an ka dawng dawn tih kha lo hrilh a. Vawiin chhuanah hian ngaihtuah ngai chu maw? Mina min rin vang te, kan rawngbâwl hi a nun em vang te hi a hlawhtlinna a lo ni lo. Lalpan min tir anga kan awm hian kan hlawhtling a ni. Chaw chu in ngaihtuah ngaiin ka hria a, keimah leh keimah chu ka inhnem ta. A chan chu maw? Ka testimony zawng zawng te ka han ngaihtuah thin a, nizanah pawh Puma bia ka tein a ka va leng chu maw? Pi Vari nen kan han ti ti a, kan ti ti tui khawp mai a. Ka fate damdawiin an awm ngun zia te, testimony ka ngah tawh zia te ka sawi vawi khat chu ka fa a tuna a lai ta zawk hi kal thlak ngai transplant ang hian a ngai dawn an rawn ti leh mai chu e Lalpa testimony ka duh tawh lo ka ngah tawh ka ti tawp mai ngai leh lo ta ka mi testimony ka sawi hman lo. Chawng zawng a zawng ka testimony te ka ngaihtuah khawl chuan rawng hi ka han bawl ve a, mahse ka rawng bawl nei a nung tawk lo ten ka hria a, ka rawng bawl nei kan ri dur dur tawk lo, kan har dur dur lo, Zoram ti har thar na tur khawp hian Pathian in sermon te min pe ve a, ka inhriatna te hi hlawhchham hian ka inhre fo thin a. Vawikhat phei chu maw khitah a hei camera hian in la a youtube a in dah leh awm sia dah lo ula hi ka duh zawk a chuvangin a khaw hming chu ka sawi leh lo mai ang rawng kan bawl a maw e a khua kha a han hla ve a an tlem bawk a kan an crusade lauh lauh mai chu tawn ang te chu ropui tak a ni tichuan chan maria sawn kan rawngbawl pui pakhat Frederick a vung lai kha an rawng a bawl ve bawk a youtube ah hian an live a chawl ni tlaiah vawi khat chu kan en a ni tlak hma atangin Zan inkhawm tur khan i tlak maiin an khat vek. YouTube ah hian ka zuk en a fu maw? A va han ropui bik tak em aw ka ti a. Chaw kan ei a, kan ei kham a, ka insiam a, team ho pawh kan insiam a, biakinn ah kan han kal a, pulpit ah khan sound awm loin min lo la kal lo bawk a, darik rualin ka thu a, kan zuk en leh zauh zauh, oi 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 an khat lutuk. A keini inkhawm kan en thin a minute 15 in tan dar la ri lo Khuangpu a lo thleng team ho zawng nen chutah Khuangpu kha solo hi ni mai a kawng zau taka hawn in a awm a hlawhchham hi ka inti em em ka ti tau ta lo mawle Pathian hnenah khan. Lalpa ka da dawn. Min hmang tawh lo mai rawh. Khi ka tia maw? Kan rawngbawlpui pa kha ka kawh a ni hi hmang rawh. I thu min pek zawng zawng pawh i pe rawh. In tha then ang te kha ka tia. Chutah Pathian min rawn chhan a chaw hei hi a ni. A hlawhtlin nei khawiah nge teh tur? Mina min bawr lui lui hi hlawhtlin na maw kan tia? Aw, mi an rik lui lui te, an ṭah luai luai te maw, an vir lui lui te maw, e an tlan kual zuai zuai te hi maw hlawhtlinna kan ti tlat a. Aw Lalpa min tir anga kan awm hian kan hlawhtling a ni. Chu zawk chu ni mai. A chhan chu lawmman min petu tur a nia, min tirtu a nia, min tir anga kan awm hian kan hlawhtling ti hi a ni tawp mai. High school kan kal laiin hei phone hi tun ang lai ang hian tian a la awm lo, cell phone hi maw? Kan naupan lai la rei lo viau, high school kan kal lai te chu mahse zual ko kal hun lai kha la ni, mitthi nawm hlekin tlangval an kal thin zual ko, khaw thenawmah te loah te tikhan tlangval hlir an tir thin a, zual ko kal rual ti chu tlangval an ni ve tawh tihna a ni zel a. High school kan kal laiin Pu Hmingliana thi lo mawle a thi thut a, kan classmate chumi pa chu nia Zualko kal tur tlangval an feh vek sia, high school naupang ho kha min rawn tir alawm mawle ka vawikhat Zualko kalna tur ania, ka phur khawp a ka tlangval ve tawh tihna ania. High school naupang ni mah ila tlangval an kal theih lo vang khan min rawn ti emaw a Zualko kal tur e ti lo khan ka phur khawp mai. He lamah hian i kal anga an tia min hrilh ta uai em e hruaitu te khan lo ah i kal anga tichuan chutah chuan i va thlen hunah hna ten lo thawk dawn a kan la naupang a maw kan vawikhat kalna tur ni vang khan min hrilh chiang khawp a enge in rawn tih dawn an tih chuan e Pu Mingliana boral a kan rawn zual ko a ni in ti ang a bak sawi ngai lo an ti a tichuan kan kal ta phur tak chuan Kei pawh chu ka kal ta, hna te kan lo thawk a, enge ni rawn tih dawn? an han ti a. Pu Mungliana boral a ka rawn zual ko, an ti a. An ṭah nghal hawm hawm khan a hlawhtling hian ka inhre ka lawm em em. Amaherawh chu an ṭah nghal lem lo va, ani maw i va fel ve tia hre sa awm tak an lo awm chuan a ho riau hian ka hria, ka hlawhchham hian ka hria. A kal a naupan vang mai mai. Ka ti tur chu zual ko kal kha a ni a, an lo awm dan kha chu an lo awm dan a ni mai. An lo lak ulh deuh chuan an tap mai a, an lo hriat sa ruk deuh chuan e i fel hle mai tui in rawh te an lo tia, khang a ni vang khan an lo hriat sa tawh vang khan ka hlawhchham a ni lo. Ka ti tur kha ka va ti a ni. Aw naute u chutiang deuh chu a ni. He lai atanga mipui zuk chawh thawh phe thi kan han tum a, thlarau hna thawh tur hi kan thawh khalhin ka hria. Chang phei chuan mic kan han ti danglam a e, ka u nau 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 nau. Light nen off thim a. Khatia han tia sawmna han siam khan an ding tam a, hlawhtling hian kan inhria a, a lo ni lem lo. Pathianin a min pek apiang hi sawi zel ila tawk mai. Tichuanin hetah kan zual ko chu hla deuh pakhat ami naupan lai atanga kan thenawm thang min hre chiang em em tu Lal lungmuan ngei nawn tia tun angah a lo tia. Pu Hmingliana a boral thuta kan rawn zual ko kan ti chu ka la naupang bawk nen a i hre sual niang Pu Suak Khuma niang hei an tia tar zawk maw hei a thi awm zawk a ka thin hi a rim em em mai min lo ring lo nih khan ka hria ka ngaihtuah vang vang a ka rilru awm ta chu. Kan naupan em avang khan kan zual ko a, an lo awm dan kha kan hlawhtlinna maw kha kan lo ti hi lo nia. Thil reng reng hi ngaihtuah ngai chu maw mi awm danah hian maw kan phur lo. Kan mawhphurna hi hriat a ngai. Rawng kan va bawl pawn an lo awm dan kha chun lo awm dan a ni mai a, kan maw ni lo tih hi hahdam taka pawm hi a ngaiin ka hria a, ka thiam mang thin lo kei chu maw. Hlawhcham hian ka inhre thuai thuai mai a, An lo awm dan tura kha chuan mawn phur ve a ni. Tin, a heng hi hriat chian a ngaiin ka hria. Nula leh tlangval te pawh hian tute emaw kan han star em em a, an nin engah mah min lo ngai loh kan rilru na. An awm dan kha chu an awm dan a ni ve mai a. An duh leh min ngei ang. Rilru nat phah nan hian hmang lo ila tha thin khawp mai. Mi kan va bia min lo chhang duh lo a kan rilru na em em. An awm dan tura thu kan nei lo. Chawng zawng zawng chu ngaihtuah hi ngaiin ka hria a. Ruah sur a va han buai thlak te kan ti chiah. Kan thu ni lo a sur a ni mai a. Heng zawng zawng hi ngaihtuah ngai ni. Chawang chuan ka rilru ah chawng chu a awm kual teuh mai. Rawngbawlna hlawhtling pawh hi kan rawng kan bawl hian veng chhungah pawh a ni thei, Sunday School zirtirtu kan ni thei, eng pawh kan ni thei, kan rawngbawlna hi hlawhtling tawkin kan ngai lo mai thei a, min kan tlin loh zia hriain min ei lo a ni mai thei a, min sawisel a ni mai thei a, mi min thlir dan hi kan hlawhtlin leh hlawhtlin loh a ni lo. Pathianin a min tir danin kan awm em tih hi a pawimawh ber. Jeremia chu maw Pathianin a tira a duh lo chung Lalpa ka naupang si te tia i ka thu ka dah dawn alawm a ti. Tichuan an sawi ta a, Jeremia hi chhiar rawh, bung khatna atanga bung 20 thleng rawng an bawl a, bung 20 thleng chu tam lutuk, mahse bung 20 ah chuan a beidawn thu kan hmu tlat. Lalpa min bum a ni, kei aiin i chak a, min ko lui a. Tichuan i rawng ka bawl a, inramna sawi rawi tih leh inramna ka sawi a, inpawngnekna sawi rawi tih leh inpawngnekna ka sawi a, ka ka thu i dah a, mahse tuman an ngaithla lo, i thu ka sawi hi mi min hmuhsitna mai mai a ni, a ti. Jeremia hi va hlawhchham em? Aw naute aw. Mihring tehna leh ama intehna chuan a va hlawhchham em? Mahse Lalpan sawi rawh tia sawi kha hlawhtlinna a lo ni si. Tun thlengin zawl nei Jeremia chuan chhiar a la hlawh a, Pathian til zawl nei ropui a la ni reng. A thih hnuah pawh thu la sawi a kan la chhiar kan la chhiar. A thusawi chu la nung reng a ni. Aw naute aw ama lama intehna kha hlawhtlinna leh hlawhchhamna a ni lo va. Mi ngaihthlak leh ngaihthlak lo pawh kha a hlawhtlinna leh hlawhchhamna a ni lo. Sawi tura Pathian pek chu huai takin a sawi a, chu chu a hlawhtlinna a ni zawk. Lal Isua meuh pawh kha a ni. He khamah te nam thla kan tum. Damlo a tih dam lai chuan an zui hut hut a. Mahse Pathianin a tih tur tak tak a mi sawn an hlen chhuah tir mai chu he khai cross an kheng bet ta tawp mai a, mihring ngai chuan a va hlawhchham em, lal ka ni a ti a, an kheng bet a nih chu, aw Isua i va hlawhchham ve mawle, mahse enge lal Isua khan a sawi kha, Johana bung 17 changa an tawngtai mai chu, aw ka pa, Khawvelah hian tih tur min pek kha ka ti zova ka chawi mawi tawh che. Tawna leilung pian hmai nena mawina ka neih khan i fapa chawi mawi rawh an ti ngat mai. Lal Isua tawngtai nei ngaihtuah rawh. Ka pa tih tur min pek ka ti zova ka chawi mawi tawh che. Pathian chawi mawi nei thil dang vak a awm lo. Tih tur min pek tih hi Pathian chawi mawina a ni. Chu chu kan hlen chhuah chuan Pathian ropuina a ni. Chawhmeh kan tih chuan kan hlawhtling a ni. Tichuan a fapa chu chawimawi ve ta thung a, hming zawng zawnga hming chungnung ber a pe a, lei tinreng an inpuan nan te, khup tinreng a hman ṭhingṭhit nan te, a ni chu nasa takin a chawimawi. Engatinge? Aw ti tur kha ti tlat a ni. Ti tur a ral pan min pek hi ti ila kan hlawhtling. Chu chu rawngbawlna hlawhtling tehna tur a ni. A thuthianghlim Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.